hela hian plants ti kan hua nim le thlai chi rang zirna hela hian tarlan alo ni le ta chuan hei hela hian thalak chi rang hmu tur oma he lampang a hnuai lampanga hian me tur om ta ni chuan hei hi hom ania kan han metanga ta hian thil aron lang ta ni plant biodiversity Mizoram Science Center Aizol lo lang kal maya ti chuan ta han baton rang om ta ni zirfe tham oma din chil donila chiang takin soivek donilang chuan heta hian darkar khat adeu thodin angai don ani chuan chuna toy zong kan soi mai anga hela hian family big te pokha endu don taila conservation lam te endu don taila hengi kan met mai don ani chuan distribution te deforestation te tin eco balance te plant products te biodiversity te evolution te species khating chi sang kha me tur om ta chuan zirfe thamoma pakhat thi kan en chinang eco balance kan met chinang ti khan lo lang ta ni ta chuan ta hian cloud formation a oma rain clouds helama hian ro tui pai chhum awmani ro tui pai chhum om ta chuan ro tui pai chhum atangin ro ron sura chu ro chu thing te nim te khating chi sang khan an lo dong ta a ti chuan tui pui alo in siam ta a lui le tui pui lian pui te alo in siam ta ni chu ta tang chuan ni mang khan ni na han e na tang khan tui hu he ta van lama chho le ta chuan van lama tui hu chho chuan chhum alo siam le a chhum atang chuan he ta rain clouds chhum atang in ro tui pai chhum alo in siam a ruaron sur le a chu tiang chuan ti hian thlir kha a in circulate in a kalkual tareng mai ni hela hian chu tiang han zirna tur le han en mai thei tur alem ne na picture che thei nen ti khan ta hen hmuhnawm tak om ta ni chu tiang chuan a chu sang khat atang hian kan en le du chuan kha hom kha me le mai tur ani hela hi din chil fe thamom engponi se apia hian her phele ta photila chuan ta hian kan her phele phot don ta a hela hian forest ecosystem tarlan lo ni le ta food chain thil in rin ton dan kha tarlan lo ni hei poi din chil fe tham om ta a hela hian thingkung oma thingkung lian pui mai le ma oma ti chuan thingkung na te ara te khamit la troi atang khan bacteria te fungi te aron in siam ta a chung ho chu heng ho hian an ring ta a ti khan heng ho hi heng ho hian hemi thingkung thingra le thingna te an ring boka heng hian ei thei boka ti khan an in rin ton dan kha ta hian tarlan lon ta ni hela hen pangang te po oma pangang te chuan na ten lo ei le a tiang chuan hela hian thil kan in rin ton dan kha hela hen bacteria le fungi te noma tin adang heta hen tian ran nung le thil chi sang kha ta hen tarlan lo ni le boka ti chuan heng ho te hian an ei le boka ti khan king te po hian an ei ta heng ho zong hi hetilai mi ho hian chowa nun na tan an ring bokani chu tianga thil in rin ton dan ecosystem fia fai thatak toy fel sia tarlan na chu hela hian an lo display le lo nia ta hian animals ti oma ti chuan ramsa chi sang ta hian an thala I'm pol chuat maya hmuhnawm khop mai hela hian a omzia chu ram sa chi sang species sang class sang an chanchin zirna hun ani hei hi ti chuan hela hian me tur lo om le ta kan zir don chuan home in lem ta hen lom wang maya tiang kan han met lenga chuan thil chi sang kan en du khata khuna lo lang le don ta ni Animal Biodiversity Mizoram Science Center Aizol ti hnuai hian hei an family te ramsa chi sang group sang family chi sang kha kan en du chuan hei kan metang chu tiang chuan species sang lo om le a ti chuan evolution te po ta hian thil ron in evolve dan ron in siam chu dan ron in thak danglam dan khang te po khata hian zir tur om ta tin an distribution te po khata hian mutur alo oma tin adaptation ania imbalance te po oma ecosystem a oma tin extinction a oma extinction chu
nung cha te hi an chimit fo thin an extinct thin ani man lai huna tun lai to lo kha engem zat an oma hadian soita ka chuan ar on te chu mizo chuan kan khilar le kan rama hian an tam thin ani ma se Mizoram atang hi chuan an extinct tila an soi sual om lo ve Mizoram hian ar on hu turan to lo a ming che kan changta ni khatiang khan ramsa nung cha hian extinct fo ni khovela ar on chun la extinct lo na Mizoram anga te chun hu turan to lo ti chuan coexistence oma conservation omni pakhat che kan met leang achan chu avai hian kan endon chuan reilu tuk dona darkar tam din chil tham hela hian omani imbalance kan metanga aba khi chu kan en man lo tura ngai taila ti chuan imbalance thilin buk tok lo a poisia ecosystem a thil thleng thin ania ti chuan hei ta hian thil kan hmua picture che thei idi mayang anwe hian ta hian thingkung kan hmu ni aron lang le mayang thingkung ring tu te chu sajuk te hian ni sajuk panga zinga khan pahni kan tha chuan aron lang leang sajuk pahni kan tha chuan sakei pathum that angluk kan ni achan chu sakei khan sajuk aringa ti chuan sajuk heta sajuk te khat hat rem vek ta ila sakei tan nun ngai na om don lovani tina ani khatiang khan entir na thatak tak hengla hian om ta thil imbalance lo again thil imbalance lo imbalance ta hang kan lo thlir theita ni hela hian thinglian pui mai kan hmua thei hai kung ani thingkung zir chian na tur hela hmuna hian lo siama thingkung hi engang taka tangkai nge ti te eng tianga upa nge an ni eng ang huna nge an than chaka eng huna nge an thana muan ti te kha henga tang hian kan hu thei don ani ti chuan han nai chil deu tai la hela hian thingkung upat dan kha kan phe thei ta ni la hian thingtum zaibun lem kan hmua ti hian hei a bial kha ti hian a om ta ni thingkung hi fur line ruat tuitlak tam line an thang chaka ti chuan thal lai ruat tuitlak tam lo lai iti mayang classic hun lai te chuan ruwa sur ngai lawa chung hun lai chuan an thang mong em thung ani ti chuan hemi asen kan hmu hi thal lai classic lai an than dan ani an than mona wang khan ti hian an ti hi asenin a lang ta a chuan fur lo nia an thana lo chak le ta ruwa tuitlak nema leya tanga tui hip turan han an duang thala taman hip thei lai khan an thang zut thunga ti chuan an thana chaka wang khan ti hian hela hi lo zau ta zel ta tiang chuan he thingkung hi eng anga upa nge ti kha riat thei ta ni ti hian a chiar top thei mai hei hi a kum khat zel ni ta kum khat kum ni kum thum kum li kum nga kum ruk kum sari kum riat kum kuwa vela upa ni ti na ni he thingkung hi ti chuan hela hian thingkung zia lai thlak khami zia khata hin a lo lang le ta chiang takin ti chuan sel rang an nei ve chung sel an nei anga te chu ta hian tlem chun an han ziak lang ve ma ro chu ti hian a fia thove ti chuan helam pang hi han bi le tai la helama hian thingkung pakhat hlut dan a khatar lan halo ni ve le thunga value of a tree ti ta hian a lo lang ani a ti chuan helama hian commercial thila an hlutna a lo langa helama hian ecological an hlutna lo lang le ta a thing kung kan han ti hian helaya an tarlan bi ka hi chu hemi thei hai kung hi ania thei hai kung pakhat hlutna adam chunga a tho chu a khata hian an lo tar lang ani ti chuan ta hena ra atang hian thei hai pakhat hian adam chungin cheng nuai riat le sing kwa avela thok chu kan ni ara atang ringotin na atang hian cheng zathum somnga vel thok chuak anga chut ania ti chuan firewood tu atan thingkung hi he thei hai kung hi hmang don tai la aman tur hi cheng sang thum zanga vel aniang ti ania ti chuan thing zayatan lo hmang don tai la timber ti a thing zaytan hmang don tai la cheng sang ko man vel aniang ti ania ti chuan a vaya total hemi thingkung pakhat hlut zong hi cheng nuai kwa sang ni zaria somnga zeta hlu alo ni
commercial chutin chuan ecological lamah khan a hlutna ti hian chuta lo ni vele ta a thingkung in ni china hang kan soi to a carbon dioxide atangin oxygen asiam chuak chu chu mi hring tele thil nung chitin reng in nun nang kan lo manga ti chuan production of oxygen to zia chu kan ria dam lo dam do ina oxygen mamo te tan kan lei sak don ani chon bur khat ringot po ato em ani chu tiang chu ni lai khan a thlawna min siam sak za thi thingkung pakhatina dam chunga min siam sak za ta hi cheng nuai ni le sing man vel min siam chua sak dai mai ni thingkung pakhat ringotin chu ti lai chuan nge mi hring tele enge ni kan ran vulte tan an tangkai em an ra te kan ea an na thenin an lo ea khatiang tan khan chakna enge ni kan nei theina turtana protein carbohydrates protein te kan nei theina turtana a tho chu za ta kha cheng nuai khat velatling ta dai mai ni ti chuan chu mai ala ni lova hey soil erosion kan tia leilung khoro tur te kha thingkung pakhat ringot hian alo thok chuak na sa hle maya khating khalo veng tha em mai ni soil erosion tur kha venga tin le ati thaboka anna te ara te khatiang lea lo tla lo troya khang atang khanin le tha ron siam chuak boka chuta a tho chua chu cheng noi thum le sing man vel zet mai alo thok chuak thei bokania den chu mai la ni lo thei hai kung pakhat hi kum samruk dam turanga chutania chuwang chuan tuna kan han soitak zong pokha kum samruk atanga calculate ani khata tanga chut kha ni ti kha thetaila thome ti chong kan soi thla zelang toy felte in kan soi zo thoi turanga yang helai hian ne atmosphere temperature hemi kan boruak siklesa avon thatna iti mayang siklesa avon himna konga hian a tho hlok hle cheng noi thum man velin chutania ten sawa ten rianan ten an manga tin nungcha ten rianan an manga khatiang kha mi hring in siam chop don tai la hetiang za ti kan se na ngai don ani kum samruk chunga an chen na tur hemi thingkung pakhatina a siam chu a provide kha cheng noi ni le sing man dai mai alonia ten chu tiang chuan me kan boruak a siam thra a ti thiang hlima khamia tan khan cheng noi ruk man zet mai min lo tho chu sakania awai hian cheng noi som pariat le sing man zet mai thingkung pakhat ringot hian a siam chuak ania chu wang chuan thingte hi kit mai tur kan lo ni hau lo mai ti heng atang hian chiang takin kan thei ta ani hela hian kol ti kan hmuwa lungal thei ti na ni lungal thei lo in siam dan lungal thei in siam dan kan zir ho le don ani hela hian alan dana chuan ta hian leilung in thua thip chi rang ta hian kan hmuwa kummak ta doi tam tak liam ta khan khovela ngopui kan hanti thing kan hanti hmu thei om te chu ka chat lamchi de ufekani ti hi mithiam te na anzir chuadan ni tlat maya amak ang reng hle mai ti chuan chung thing lian pui te chu an lo thia an lo tlua leilunga ti khan he lampang per hi en le tai la hei hi stage 2 ania stage 2 ti chuan chung thing lian pui te leilunga tro te chu an lo thia leya an ron in phum ta a ti chuan khovel hi kan phiat angin a chung ril hi a sam em mai ni chumi lum sa chuanin hnuai lama tangin aron press ta a ti chuan chung lama khan ne thing le mau te ram ngo te ti khan an lo tluin an lo thia leilunga an lo ti khan an lo in check khom zel ta a ti chuan ron in del thata zela hnuai lama tang hian pressure heat pressure a om vele thungani chuan he lampang hi thlir le tai la hei hi stage 3 alo ni vele ta a chu tianga chung lama thil tro thing le mau te khang lo tlu lo thi te kha leya khan ti khan an ron in del muk zel ta ti chuan a chung lama khatiang kha aron in cher chuan zel lai khan nuai lama tanga pressure sa heat and pressure kha khan ti hian aron nem chho ve boxia ti chuan ta hian lungal thei kan ti ang deuh chi heta hian semi foam coal a semi deuh khatiang khan ta hian lo in siam tan to ti na ni
ti chuan hela hian stage 4 final stage ta hian a om ta ni ti chuan chung lama tang khan an ron in del muk thazel ta leichung langa thil om khang khanin ti khan an ron del rit thata zela leilunga ti khan an ron thia ti khan an ron in del muk thata zela pressure khana tiela nuai lama tanga pressure kha angai reng boxia ti chuan heat pressure khana ron nok ve boxia ti chuan muk em mai hian ve kummak ta duai tam taka he lai tanga tiron in del muk thazel ka chunglama tanga pressure le nuailama tanga pressure om nor na khan ti hian aron sor khom ta amuk ta em maya ti chuan chu lungal thei kan ti khani ta ni lung angin a changa ama ero chu thing ani na kha alabo chuang lova chuang chuan a al thei ta ni chu lung al thei he lo in siam chu dan alo ni hela hian wildlife room oma he room chung hen kan lut don ni ram hnuai kan lut don ani ber mai a thim de rup maya thala ka chiang thengem o ko helawa hela hian hei thil nung chi rang ram hnuai cheng thin nung cha chi rang mu turan tam le maya a room he lian lutuk lo na a hei bel chian thamatling ani hela hian ram sial lian pui mai ding ruo maya chal khop mai hi ram sial ania sele ti te tumpang ti te pon kan soi thina ti chuan hei hi ram sial lian pui mai ni ti chuan helai a hian hei ta hian sapu omani sapu tunla jo sapu kor an man ti thom te pokon thina sapu hi ya kor hi ti hianin ati sup maya makdang lam takani hi helai chung om zong hi Mizoram chunga nungcha kan neih te vek an nia chun hela hian ram ar nu pa ta hian an lo omani chuan chung lampang hian thlir tai la hela hian vaki oma anu le pa sel ni chuan hau huk hela hian hau huk om boka hau huk hela hian a uai nal mai chuan he lampang hi han hoi phei le chin te he lampang hi han hoi phei le chin tai la hela hian hei ngot nuai a hian di lo omani ngot nuai hian di lo oma ti chuan hela hian sajuk kan hmu boka ta hian sajuk kan hmu ni hei sava te pon tam hle maya kom na lai poin hei sava no mani hei hi eng sava nge ni o ka she mai thailo eng wa mo tak chu ni ka chunglama hian hei sakei a om run mai boka ang pui maya lom hle mai ti chuan hela hian hei rul lian pui mai kan hmuwa hei ta hian hei Burmese python hei chu saphai ani chuan lai an thingkung pakhat om boka he thingkung a hian hei ta hian in chimbuk alo fuwung mai boka hi la hian a chungsang a khian sahuai om boka sahuai ni do kan tia sahuai chu kun deuh chal mai khan muang taka chethin le hela hian ramngo kan ti chereu dan kong chi thang an lo tar lang ani ramngo kan hal thina ram kan ti kang fo thin Mizoram a phei chuan kumtin ram kan ti kang rot mai ni thingtlang lo nei kan ban san thei lo wangin ti khan mai kong kan sial tha silova kan du bak a tam kan ti kang thina poi khop mai kang mai wangin ramngo kan ti chereu thin ni ti chuan thing zai atan kan mo wangin mi hring ten thing kan kita tiang chuan kan hal boka chuan hela hian hei factory atangin carbon dioxide kan ti chuak na em a khatiang anga carbon dioxide kan siam chuna salut tuk khan in acid rain te siama chuan ramngo aron ti chathina ni chuan ramngo ti chiat dan chi rang ani ti chuan leilet te kan neya khuan lo ram kan neya bu mun te reis te kan siama kan eile bar thar chuna tur mun kan mo sia chung chuan chumi mang chuan ramngo kan ti chereu thin tin thing tuatan thing kan mamoa thing kan phurna sa thina ni ti chuan ramngo na stakin kan ti chereu thin tin ramsa a chunga cheng nungcha te ti chuan kan thata tiang khan eatan kan ti chereu
na sa thin bok ani ti chuan helama hian engtin nge ni kan dam kho chuang ram ngo kan ti chereu zel chuan nungcha mai ni lovin mihring te po kan dam kho chuak zo don lo engtin nge kan dam kho chu le ta kang a blueprint for survival engtin nge ni kan dam chu ta kang ti kha kan ngai tu ngai ta ni nungcha te an chen na turam kan hum hal tha anga an in tur tui te po ti atam to ka ngai ni chutiang chu kan hum hal tha ta ngai chuan kang mai laka kan hum him tur ani ram kan ti kang tur ani lo ten ni thing thang du chi kan phunanga chutiang chu plantation kha kha kan ti tur ani ten thing kan mamoa thing in sakna tan te kan in chung man ruwa tan kong si sang in thing kan mamo amar chu alak dan mumal tak nein systematic takin thil kan ti tur ani ti chuan Reforestation thing tiak kan siamanga kan phun darang ti chuan campaign te po na sa takin awareness campaign te po kan bei angai ni ramngo kan ti cherewa ti chuan atuar tu chu mihring te kan ni nungcha te mai ni lovin nungcha te tel lovin mihring kan dam kho chuak thei lova ramngo tel lovin nunna om thei lovani helai quiz corner a hian mi paruk chung khata in ti siak theia helama hian TV screen a oma heta hian zona chi sang sang ron lang don ni ngai turani ti chuan heta hian nge ni science lampang thil deuem ni quiz atan in han ti thin polrin ni helai hi kan thriat an khan forest gallery ni ramngo le nungcha te ramsa te chungchang chungzong zong chu lai hian in zona kan siama ve khata hian in zona som zel ron zo ta chu da chuan group paruk om theita chung ho chuan in an chang thin ani an score kha aron lang theita chu achang ma sa poni chuan an chan de trim chuan me ma saka piang ani me abc zona pakhata chana pathum zel abc ron oma chuta an me ma sak bera piang kha he na lo record ta chu an dikvek chuan in an vai hian an dikvek theini a fi kha a ran te choi ngai om chuang lo ve ti hian in public tan tian kan da ale poni sela hundang kan kal le potang helai room hi chu ti khan kan han en pol pot pota helama hian fun science gallery han tia chulai mun chu kan tlo le don ani tuna chuan fun science gallery kan lut phei ve le thung dona helai hian mu tur tap taka oma kan en kim vek man lowang chan chu din chil kim vek tur chuan nileng hun angai tlat helai kilatang hian in tan top mai teang helai hian where does the water come from khoi tanga tui hi local tia ta son tui te patangin anuai baltina son tui a kho lut thachar char maya ti son tep so thlir zai lian ang reng deuh lakin khai ania so tep son zom puya nei box si lawa thlir zai tang so chon tui zu ron chuk thak ngai na om box si lawa ti son tui so ho char mai ni amak ang reng hle maya khoi tang hian nge moni tui so local te reng ni ti son baltina tui liam kha a om na so dek chilian pui maya son ti son a liam thazela ti khan tui so a kho thachar ngon mai ni amak hle mai amak lai ber chu tep son zom pui nei tat lo tep son zom pui nei tat lo tuiero a kho thachar loi boxi mak hle mai ke ni pon hei hi a chan kan remi lawa chuan ngai tu zamatan hei chu kan kal san maya ta hian is light visible eng hiam hu thayem ti ni eng hiam hu thayem ti kha in ril ruwa lo in zot ula then chuan hu thei ti mai theya then chuan hu thei lo mai thei te point ti mai thei mar chu hei khuan chuan thil kan hu thei ni te ro zana chuan thil kan hu thei lo ani ma se eng hiam hu thayem ti ta hen in zia kani chuan ta hen hei switch lian pui mai hian kan on don ani hian kan onang chumi ma chuan tian kan soyang ta hen hei pipe lian pui mai thlir mum korong lian pui mai ta hian ron in phun thlango mai a korong ani ta chuan ta hian a ko phut boka ti chuan a chung so thim vek mai so he thim ani tia ka sen portion ka kut so hei thim tham zinga ka vazen ani ti chuan ta hian in switch lian pui mai tian ka han metanga hetia ka me hi chuan chunglama tang khian bulb an da chu chuan eng ta hen ron kap thla ani an tia ma se so
mà eng cả vào làm một thầy tắt rồi cái tiếc cái mệt trung bộ hiền eng hi ôm lúa một nít chỗ căn tìm mấy thầy mà sẽ eng hi rộn lăng tắt tắt này mà sẽ cái một thầy xí lâu tiếng căn dân anga eng ôm lâu chú căn enang so eng chú lâu ôm nghe mày so thil cái một thầy nó tụ ra tan khan eng hiền mình bùi lâu nít chỗ rồi cả thì số tiền căn thì chuộc lên à so mu tu rom lo re eng kha mà sẽ atlang thani ta son eng à oma mà chú eng à chú căn một thầy lâu mà sẽ eng hiền thil mình mu thil thầy này thil căn mu thầy nan eng hiền mình bùi này hey tiếng cắt lá so thím lệ mày à tiếng cái ona à eng lệ mày à so hey tiếng cái ona cái on lai hiền eng alang tlat lâu chú mong chuan eng hi căn mu thầy lâu à eng hiền thil căn mu thầy nan mình trần bùi alo ni cháu ti hei hian chiang takin atilang ani tangkai le mai ti chun helama hian kan cholenga thil chi rang mu thur oma hei po hi planetarium kan tiang chi khani he hela hian bina sa thina nula nal tak tak tlangwal nal tak tak an han in che ta han an va in bia an tum angin an bulo fo thina nui zat thlang ang reng le mai hei a chi rang gan lang ani tai chuan lang sang lu tu ko hei kan lu lampang po kan mu hlei theilo noi lampang po kan lang fan po mai hey helai han lo lang bing le hey he fan mirror ani Hmuhnawm hle maya tam takin an hlimpui le thin ti chuan helama hen kual le tai la hey en tur chi sang tam maya helai he acrobatic stick ani ta son tiang nge ni thlir tlon ngil em mai ta son oma ti chuan solaya son dar thalang kurai main ta son an tikak ani hela mai na ka kurai boka alaya h ang dewin ta son an tikak tlang boka ti chuan hei kan metanga so vir chuak don ani so ta son he thlir tlon ngil tak mai hi in tai mi lovin a vir chuak thei don ani chu acrobatic stick an ti chu ni ta ni mol tangil mak ani so ta hen ron vir chuak leang amak danglam hle mai so tilai dar thalang kak kurai mai ason ti son so thlir tlon so ngil em mai so ti son aron in thol phei thak mai ni amak hle mai mak tak ani hei hi mi ten an en du em pakhat atling bok ole ti chuan helama hian kal le zel tai la a thome helai hian lazy channel hantia lazy channel athen an buang dewanga athen that che takin an lir don ti na te poni mai thei eng poni sila helaya hian hei in bukna ni om tak mai thil pakhat oma khonga in polrin a hian min han thil fia se han tivel se langa tang a ve thungana polrin hei aluminium channel ani helai hian aluminium do tani ta helai hian thir bial le thing bial le magnet kan dani chu kan ti vir ei kan ti sinang alang themo lang thean ron tlan tha hi pani kha chuan on thleng mai ta helai hian in pakhat hi ron kal ve ni hei magnet ani hei magnet thir hip thei hianin aluminium hi a hip thei mi alovani ma se hip thei si lo nga te muan em mai ti kha zona ni ta ni hei hi electricity kan zirna chuan magnet vela conductor hetiang chi electrical theinang chi hi avir reng chuan electric asiamani chutiang bok chuan hemi conductor chanela hian conductor vela magnet avir chuan current asiam bokani chumi ama current siam vek chuan hi ama magnet kha kalchak tur kha aveng tatlatani adal tatlatani chuwang chuan hip si lo khan a current siam khan kalchak theilovina siamani a scientific hlemai chumi chu practical atia mita kan hmu theinan ti hian channel rang a hian thing le thir le magnet khang kha a in tiat che size inang che kha ti hian a han ti on che khan an kalchak lampang inang tareng lo mai ni ki magnet khi chu ron lir thave tual zoite kian hei the la hi ron thleng chau ni hei ten muang chang in ron thlenga thing le thir kha chu electricity khan siam chu le velo wang khan current an siam chu velo wang khan rang tak men mor le lama tang hian ti ka han ti on che khan a to pan thleng zung mai ni
ขัดที่ลมดานอันนี้เฮลัยเฮียนคิวรีพอยน์อันเตียเฮลัยทิลฮีอมักอังเร่งคบมาอินบีเชียงเวเลล็อกเตียงเฮ้เจนขายเดียดรุยปันอินที่เฮียนมักเน็ตอันทุ่งจู่จวนเฮลายาทีร์เลทีรินการาโคอยลอินทุ่งทีร์รุยโคอยลฮีอาวฮีบจัดมายาที่ควรอินฮีบเบ็ดแรงไม่นี่มารุจูคุมิฟิลาเมนต์อากูเฮลายอิเล็กทริกพาวเวอร์ฮีกหันเมจวนสวิตช์กหันเมจวนอลิงโดนันี่อาหันลิงเชียงมักเนตินะอาหีบเทนะคะอาโลกโดนันี่มักอังแรงเล่ไหมที่แรงฮีทีร์อันนี้โมที่ขันอาโลลุมจวนอดังลำนักันหูโดนันี่ที่ขันกันเม็ดตะวังคุลายโกยละคูฟิลาเมนต์คูที่ขันอาโลลิงตาอาลินเชียควรมักเนตที่นะอาหีบเทนะคะอาโลตัดลัดไหมนี่ที่จงกันทาเลงอาได้เชียขันมักเนตินะอาหีบเทนะอาทีร์นี่นะปังไงค่ะอารมณ์ในเล็ดเล็ดโดนนี่ก็ทาเลียได้ตาหีบเล็ดตัดจัดไหมมักเล่ไหมข้างกะทิลมดานันนี่ลุมนะฮีเทียนทีร์นี่นะอัลโลตีร์เทตีนานี่อันนี้นะตั้มตักอัลโลตีร์เทตีนานี่ทีร์หีบเทนะอาหีบเทนะคะอัลโลตัดไหมนี่ scientific ครบไหมเฮทิลีทิลมักดังล้ำตะกันนี่จวนก็ทาเลียงหีบเละไหมนี่เฮลายเฮียนแฮนด์แบตเตอรี่ที่อโลอินเซียกะที่จวนเฮลายกันเอ็นตูรจูมิชิงเตเฮียนการเรนกันเราไปช่วงเวทลัดไหมจูมีเอ็นนัตูรจูอันนี้ตานี่เฮลายเฮียนกุตาหันเนมนัตูรให้กุดผางตักไหมทิลปัดนี่อมาอารองอินอังโลวะอาจารย์จูให้ฮิโคปารันียให้ฮิอลูมิเนียมอันนี้ยังไงนี่คอนดักเตอร์จินีเมทัลลำทีร์ลำจีทิลจินีเอามานี่ประคัดคอปาร์ดาร์กันที่อันนี้ประคัดอลูมิเนียมอันนี้เวทุงะที่ชวนมิชิงะจังะการเรนเป็กโชกะเฮลาเฮียนให้อัมเปียร์เองอังจัดเนี่ยนี่ก็เป็กโชที่เขาตาให้ในเราหลังโดนนี่ที่ชวนกันกุดนอนเล่นนโลจิรคานอาจจะกินจักโลเวทให้ครบมาอย่างที่กันอินชินังะที่ชวนให้เดียงกันหุบตานี่ก็เป็นช่วงเนี่ยมังแรงแล้วมาอย่างที่70 มิลลิแอมเปียร์เดือดโตก็เป็นช่วงกันนี่65จุงลำปังอันนี้ได้ไหมขัดที่ลมดานอันนี้ตามีสิ่งอะไรกันกันคอนดักตัวราคาอินอังโลเทตาชวนที่เขียนชวน70จุงลำปังก็กลายโชว์เลยตากันนุ้ยเลยเดี๋ยวเล็กกันจันกันละเดี๋ยวเล็กกันไงสร้างสดเลยไหมตุนักคิดชวนมิลลิแอมเปียร์80 มิลลิแอมเปียร์เดี๋ยวโตก็เป็นช่วงเทตีน่านี่ที่ชวนพวกรินหันนั่นแบบชิมชินเตะนังฮิกุดขะอย่างเงี้ยพวกรินนับไปจูฟูลปุ๊บไหมมิลลิแอมเปียร์100จุงละมันนี่ได้ไหมจุดยังการเรียนจุพวกเรียนเห็นนับเป็ดชัวได้นี่กันการเรียนเป็กชัวไทยดานะคะมีสิ่งใครนั่งเราไทยเล่โดนตีนานี่มีสิ่งอินการเรียนกันเป็กชัวเอ็นนะอันนี้มาเราจูเฮ้ยนี่จีนกันสวยงขันเฮ้ยอลูมิเนียมมันเนี่ยเฮ้ยก็ปารานิตาดิฉันอลูมิเนียมเวนิตาเสียขัดยังขันเอ็นไทยโดนโลวะทิลจินีอ่างไงอันนี้คอนดักเตอร์จินีเอ็นตัวเราทำครบไหมแห่งแต่พอฮีฮันเบลเชียงอีละไงนมเวกขันนี่ไหมมารถสู้กันเบลเซียงวัดมันโลฟังอติระกันสวยตากอังคารเฮลัยมุนาฮิยานาดูสุกัลไม่ตัวนี้religious holiday Christmas นี่เต Good Friday เตอันนี้เราชวนสุรคาร์ holiday เฮลัยเห็นหงเวกันนี่ที่ข้าหันสวยตายละติน Sunday เล่ Monday อัน close บอกว่าอาบักจู weekday สะชวนกัลไทยเวกันนี่จุดเตียงชวนเฮลัยเห็นมันล้มเตอินลู่ไทยอันนี้จนเฮล่าเฮียนเฮ head on a platter ฮันตียาเฮล่าเฮตั้มตักอินทานลักปุยชินกันลูดเวริมชิมังไงเฮล่ามาจังลูตูร์เฮียนี่มินหุทยมอเฮล่ากันลูดพยาก็ตักสลามาบ่ได้ไหมบักแท้ไหมตักสลามาบ่ได้ไหมเฮียนลูเจียไหนอินกำลังตัดลัดไหมเนี่ยมักดังลำเล่มาเฮลัยฮี
มีตั้มตักอินท่าอันลาปุยทีนั่นนี่เฮ้ย head on a platter อันที่plate จุงอ่ะลูตีน่ะอันนี้ไม่เบอร์ไม่ออกไหมติดชวนเฮลัยมีฮิกันเอ็นเละล็อกอังเฮ้ยthlir อันนี้อ่ะรีดฟูไหมเฮ้ยรีดฟูไหมอ่ะthlirเสียมันนี่เฮลัยฮีเตียนชัวเฮลัมปังฮีเนียมาเฮลัมปังฮีเนียมาเฮลัมปังฮีสังอ่ะติดชวนเฮกัดทางอ่ะโชว์จงอินเฮthlirฮีอารมณ์โชว์โดนนี่ยังลำเล่ไหมชุกจงจวนลีร์ชาดูเดอร์แล้วอันตัวไม่เลยโชว์เซลไหมนี่ชุกจงอินลีร์ชาดูมังทัดแล้วดังได้ครบไหมให้โชว์จงอินลีร์ทัดฉันข้าแล้วไงตัวจมไม่เท่าใครเลยที่ชวนเองป้อนี่เสละเฮ้ยเฮลัยช่วงเห็นเอ็นตูร์ตั้มตะกอมกันตีโตค่ะเฮลัมาเฮียน extension ออกมาสุดท้ายชวนกันลุดเพย์พอตัง Fun Science Galleryเฮ้ยไม่นัดจังหินตัวนั้นเฮียน extension อันลุดทำเมกะเฮลัมาเฮียน Fun Science Gallery เฮมี main hall อิติมายังคิดไล่เฮียนitem สมนิเลปกัวออกมา item สมนิปกัวจีงะขาน item กัวเวลกันเอ็นะสมนิเวลเอ็นโลกันเนี่ยนี่ที่ชวนเฮมี extension นั้นที่เฮียน item สมปรุกเซตมาออกมาจุมิจีงะจนปนิปทุมเจ้ากันเอ็นมันโดนะเตียงชวนไอ้อันดูจุเฮลัยหุ่นที่กัลไม่เทอันนี้กันสวยตากอังคารไอ้อันหุ่นบิดเขียเตอมเวียลูเทหุ่นเตเตียนหลายละมาอาคารหุ่นเตปอมเวียนี่เฮลัยเฮียน leave your shadow behind เดี๋ยวเราอินเซียกะอิลิมท่าหนุดเชียรอตีน่านี่ไม่ออกไหมมิโซตรงชวนที่ชวนให้ตาเฮียนรูมออกมากันลูดโดนนี่เฮลัยเฮียนกันลิมท่าค่ะเองให้หมดเช่นกันหนุดเชียโดนนิยมตั้งกันนี่ชวนตาเฮียนให้สกรีนวาร์ออกมาตาเฮียนสกรีนวาร์ออกมาให้มีสกรีนวาร์เฮียนลิมท่าหนุดเชียกันตุ้มชินโดนนี่อะไรเองกันพัดด้วยพัดไม่งะพัดด้วยไม่โดนนี่ที่ชวนก็ลิมท่าค่ะเจียงฝรั่งไม่ที่ชวนหลังตะกู้ไม่นี่มักเล่ไม่ฮะเรย์ตะกหลังเทตานี่เฮ้ยก็ไมโครโฟนก็มาก็คลิปเบะเองพวกฮะตาชวนเฮ้ยหลังว่าเทนี่ดังได้เล่ไหมมักเล่ไหมเฮ้ยที่ลีเองที่หลังเทงก็กระส่วนได้ดูพวกลิมท่าละมุทัยละตันนี่ที่ฮานอดัลเตียละมินิทงาจังมินิทสองเวลที่ชวนกลิมท่าอลังเทียมาร์จตีร์ลำไอจวนตัวนั้นส่วนดัลตัวนี้สติงสติลงดานันนี่ขัดเตียลิมท่าเรื่องตักอลังเทียดานะคะสวยเฟียไม่เทียนเฮลัยจังเงินกันตีงั้นสุดท้ายคันสกรีนนะคะ phosphorescent screen นั่นเดียเองรอนปลาค่ะสกรีนนะคะเองหมดเช่นเรย์วักโลเองค่ะเราหีบเทนันในตานี่อันเราหีบเป็นอย่างจู่อันเราเจลดิ้งกันอย่างจู่ชวนเองหมดนัวคันค่ะแต่สกรีนนั่นคันเองคันโบเลตามันไล่ทิ้งทวารกันเตียงเดียวคันมาเราจู่เฮลัยเห็นอีดินคันสกรีนคันอีนังมาตักษาจินส่งคันจนเองกันหูเวลตาอันทิมตาจวนชวนอีลิมคลาค่ะเราหลังตานี่ Mizoram Science Center ฮีซิร์ไลติตานจังไกมาตั้มตะกินันมังจังไกแรงสติงชวนเฮลัยเฮียนตีจังตุนตุ่มเมกนี่แต่ปนเฟียดอันนี้ลมเลียให้ตีงอาเซตชัตักไม่กันในtheihที่ลมตะกันนี่ป้อนี่เสละกันหุ่นอตบลำกันลงในโดนตัวปวลจีนเฮียนเฮลัยตูเตตานเฟียดตูร์ปอยโมอติเตมีปุยเตนานเฟียดตานปอยโมอติจวลเตมินฮันฟิลตูรินมินใบเซลกแดงปวลรินเฮ้ย Mizoram Science Center มีรอนตัวกันล้มเละไหมยะสติไลชวนเฮลัยเซ็นเตอร์ฮีกุมสอมเละปฐมเซตไหมที่เห็นรันเราเนี่ยตัวสติไลน์กันสุรการะกันมินิสเตอร์เตกันสุยทรีเตมินพูร์ปุยนะอาจาระที่กัน Chief Scientific Officer เตนัสตะกินมากันโซนันทีมาโซนเซลนี่ที่กันหัวนัชนาพวกฮันิน building construction เตตั้มตักเตพวกกันหัวกัน extension tour เตพวกกันหัวอารมณ์เลี้ยนกันเสียกันสุรการจุงอ่ะพอลมทูกันสวยกันหัวทูแต่จุงอ่ะลมทูกันสวยดูตักเจตาเต็นเฮลัยฮีอดินชันจูอินติลิมป้า science เจรนะอันนี้ classroom teaching อ่ะชวนนินโนปังอิน science อันเจรชวนอันนิ่งทีนั่นนี่มาเสียเฮลัยชวนลิมตะกิน science ข้าเจรเทนี่เต็นสุดที่เมกไลชวนเจรไลเตอันนนกัลเฮียนินอุลุกตะกิน exhibit ซงเฮลัยกันทิลโซซงฮีเอาเจรเรียดตุมินรอนเจรเซลากันดูครบมายา
mun dang picnic spot dang anga ron in ti hlima ron ti hum lo devin azir tur hian a school ang thei chu zir lai no pang tu rongkal selangin chuta chuan thiam na na sa jok an po chuak theiang ti kha kan ring tak zeta chutiang tu chuan rongkal thewa ron tlo theu turin helaya hian zir lai te le zir lai me lo po mi zong mi puite kan som tak me vani ti kha kan soi ngalani e kalole helai hun thatak kan nei theia lawmawm hle maya thlir tu te ponin hlok pui ngai kan ringa helai thok tu ten thatak em ni lo welcome an chunga kan lawm em ani ole khatichin kha tun tum LP special report karon tarlan thei chu ani e